Sibai ule, Pathian khawngaihna leh zahngaihna vangin August ni thum 2021 thaw leh ni kan lo thleng ta a. Kan Pathian thu zirlai chanchin tha Johana ziak kha kan chhunzawm leh anga bung 17 chang khat atanga chang riat hi vawiina kan ngaihtuah ho tur chu a ni a, zirlai 57 na a lo ni ta. Kan thupui atan engkim pa a chhuak tih hi a ni ang a. Mi zawng zawng chunga thuneihna kan hmanhmawh lovang ka tih tawh ang khan muangchangin kan kal dawn a ni. Nimin leh nimin piah lama kan awmna chang khat atanga chang nga a mi Isua hnena thuneihna pek tih chungchang kha inkhawih tel leh hram ila. Isua hnenah mi zawng zawng chunga thuneihna leh rorelna pek a nih thu kha kan sawi tawh a, nunna leh thihna pawh a hnenah pek a ni tawh tih kan sawi tawh bawk a. Chumi tifiah tur chuan Rome bunga chang 14 hi han chhiar ila. Nimahsela Adama awm a chin, Mosia awm thlengin Adama anga thil tisual lo te chungah pawh thihna chuan ro a rel thin. Adama chu Lo la kal tura nen tehkhinna a ni. He Pathian thu hian hun then pathum min hriat tir a, pakhatnaah chuan Adama atanga Mosia a ni a, pahnihnaah chuan Mosia atanga Krista Isua, pathumnaah chuan Krista Isua atanga vawiin emaw Isua lo kal leh thleng khawngaihna hun hi a ni a. Chutichuan Pathianin Adama thihna hmangin Mosia awm thleng khan khawvel ro chu direct-in a rel sak a. Evi leh Adama te tlukna chu an tlukna ah ngaihsak a ni a, an thiam loh channa chu an thiam loh channa a ni. Hetih hun laia an damna chu Pathian ngaihsak a ni a. Hemi hun chhunga Pathian lam hawi thei chu mi tlem te chauh an awm a ni. Pathian thu chuan, Tumah hrethiam reng an awm lo, tumah Pathian zawng reng an awm lo. A ni lo lamah an peng ta vek a, engmah a tlak tlai lovin an lo awm ta vek a, tumah thil tha ti reng an awm lo, pakhat te mah an awm hauh lo tiin Rome bung thum chang 11 leh chang 12 ah min hrilh a nih kha. Chutichuan Pathianin hnam thlan bik siamin Abrahama ko chhuak a, Abrahama thlah atanga khawvel chhandamtu lo pian tur thu a puang a, Nangmahah chuan leia hnam tin an la thawveng ang tiin a tiam a. Hnam tin thawvenna tur Krista Isua chu a lo kal hmain Mosia hmangin dan an pe leh ta te te a. Mosia dan, Mosia atanga Krista Isua lo awm thleng khan dan hmangin ro a rel sak leh ta a. Mosia dan hnuaia awmte khan Evi leh Adama bawhchhiatna avangin kan thi a ni, an ti ngai lo va, dan chu an thihna leh an nunna a ni tih an hria. Pathian lama an ngaihthatna leh an ngaihthat lohna chu danah khan a innghat tawp mai a ni. Chuvangin Pathian thiam chantirna chang turin uluk takin dan chu zawm an tum a, chipchiar zawkin an han chip a, entir nan chawlhni Sabbath serh rawh tih a ni a. Serh tih hi eng nge awmzia an han ti a, serh chu hnathawk lova awm tawp hi a ni an ti a. Hnathawk chu engte hi nge ni tiin an han chhut leh a, eitur siam te, meichhem te, rit chawi te, zanriak a zin te leh thil chi hrang hrang tam tak hnathawk ah chuan an han list chhuak phawt mai a. Samtuak pawh thlengin hnathawk a ni an ti a ni. Chuvangin hmeichhia chu Sabbath niin darthlalangah a in en tur a ni lo an ti a. Darthlalang a in en kha hnathawk chu a la ni lo a, amaherawh chu a samtuak a hmu anga a pawt palh ang an ti a ni. Khawngaihna dan, Krista Isua atanga A lo kal leh hun thleng atan chuan Adama te bawhchhiatna ni lovin, Mosia hnena dan pek chu ni hek lovin, Krista Isua-a Pathian khawngaihna zawk chu khawvel mi zawng zawng te chunga rorelna atan Lalpan a hmang ta a ni. Chu thuneihna chu Isua Krista-ah hian pek a ni a. Nimin lam zirlaia kan sawi tawh ang khan, mi zawng zawng, Juda leh Zentel te tan, Krista Isua rin leh rin loh chiah hi Pathianin mihringte chunga a rorelna a lo ni ta. Mizorama Pathian thua kan buaina ber pakhat chu Eden tlukna chungchang hi a ni a, tul lovah inhnialna pawh a chawk chhuak nasa hle a ni. Kan hriat tur pawimawh ber erawh chu kan nih ang ang hian Krista Isua chu Pathianin kan chunga rorelna atan min pe a. Amah rin chu damna nia rin loh chu thihna a ni tawp mai a ni. Mosia dan hnuaia awm ten Evi leh Adama tlukna avanga thi an ni tih an sawi ngai lo va, danah chuan an nunna leh thihna awma an hria ang khan Isua hian kan thihna leh kan damna a awm a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle a ni. Kan sawi nawn leh ang e, Pathianin mihringte ro min rel sakna chu Evi leh Adama te bawhchhiatna ni lovin, Mosia dan ni hek lovin, Isua kan rin leh rin loh hi a ni ta a ni. Khawvel zinga chhuak. Khawvel zinga chhuak tih hi khawvel ata chhuak tih ni ta se a dik zawk hmel khawp mai. Lal Isua'n khawvel atanga chhuaka amah zuitute a bikin a zirtirte hnena Pa nihna a hriattir tawh thu a sawina a ni. Amah chu khawvel mi ni lo, chunglam mi a nih angin amah ringtu, amah a nunna nei zawng zawngte chu khawvel ata chhuaka chunglam mi nihna changtute an ni. Chung mite hnena Pa nihna hriattir chu khawvela a lo kal chhan chu a ni. I hming ka ti lang ta, a ti a. Judate hian Pathian hming chu an ziak ngei a, IHWH emaw YHWH emaw tiin an ziak thin a. Mahse Pathian an ṭih leh zah em avangin an lam ri ngai lo va. A lo awm pawhin Adonai an ti daih thin a ni, an ti. Puithiam lal ber chauhin kum khatah vawi khat, hmun thianghlim berah mipui tan inthawina hlan tura a luhin a lam ri thin a ni, an ti bawk a. Chuvangin an Pathian chu eng ang Pathian nge a nih an chiang lo va, a hming pawh an hre lo a nih chu. Chuvangin Pathian mizia leh nihna zawng zawng chu Krista Isua-ah hian tihlanin a awm ta a. Pathian an dik lo apianga hremna rapthlak tak tak an chunga thlen tir a, amah an zawna malsawmna pe thintu Pathian hlauhawm tak nia an hriat kha hmangaihtu Pathian an sualte ngaidam duh a, an sual aiawha fapa petu a nih zia a rawn hriat tir a, Pathian hming chu hmangaihna a nih zia a rawn lantir ta a ni. Pathian biak pawh theih nel awm anmahni hmangaiha an tuarna te tuarpuitu, An natna te tihdam sak duhtu, ramhuaiin a tih duh dahna te atanga chhan chhuak duhtu a ni tih Lal Isua'n a mite hnenah a hriattir a ni. Nangnin nangin mi pek te. Lal Isua hian Pa hnenah khawvela a hnathawh a report na ang pawhin a ngaih theih ang. Pa chuan khawvel hi a hmangaih a ni tih a hriattir a. Bungruk chang 44 ah Lal Isua'n Pa, mi tirtuin a hip loh chuan tumah ka hnenah an lo kal thei lo ang, a tih ang khan, a hnena lo kal amah ringtu zawng zawng te chu Pa in a hip leh a pek angin a sawi a ni. Hei hi Isua'n Pa a chawimawina pawh a ni bawk. Isua thu an rinna leh an zawmna chu Pa thu zawm anga sawiin, I thu an zawm ta a, a ti a. Amah Isua pawh amah atanga chhuak a nih an pawm thu a sawi bawk a. Hei hi bung 16 chang 29 a an sawi chhunzawmna kha a ni. Ngai teh tunah zawng fiah takin thu i sawi a, a thawi reng rengin i sawi tak loh hi. Nangin engkim i hria a, tuma zawh i ngai lo tih tunah kan hre ta. He mi avang hian Pathian hnena ta lo chhuak i nei tih kan awih ta e an ti a nih kha. Tirhkoh Paula'n Rome bung khat chang 19 ah, Pathian chanchin hriat tur mi chu an rilruah hriat tirin a awm si a, a ti ang khan, an hriat tur pa nihna leh mizia zawng zawng chu khawvelah a rawn hriat tir a ni. Heng hi Lal Isua'n amah leh Pa chu pumkhat an nihna te, amah pawh chu Pa thu thua awm a nihna te a sawi chhuahna a ni. Lal Isua hian Pa mawina tur Khum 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 sak a duh lo va, pa ropuina tur a chuhpui lo va, pa hming thatna tur lak hek a duh bawk hek lo. Engkim pa a chhuak angin a sawi zawk a ni. Mihring te hi chuan kan ropuina tur, kan hming thatna tur hi kan zawng nasa khawp mai. Pathian tih ngei ngei pawh hi kan chuhpui ang tih hlauhawm khawpin kan mawina leh kan ropuina tur hi kan zawng a. Thil tih theihna te hi pa a chhuak a nih anga sawi ai chuan keimahni atanga chhuak anga sawi kan chak deuh tlat thin. Mi hnena Pathianin puanna leh an sawi kan hriat chhawn ngei ngei pawh mahni hriat anga sawi duh te kan ni a. Chung mite tan chuan Lal Isua hi entawn tur pawimawh tak a ni. Lal Isua erawh chuan khawvel chunga thuneihna zawng zawng leh rorelna zawng zawng te a chungah pek a ni chungin engkim pa a chhuak a ni tiin min hrilh a, chu chu amah pa sawi mawia a awmna pawh a ni bawk. Kan thuhril hi Isua inṭan, Isua veka veka tawp a ni tur a ni. Chumi awmzia chu kan sualna chu Isua rin lohna chiah a ni a, kan felna pawh Isua rinna bawk a ni. Khawvel tawp rorelna hian Evi leh Adama te hi lo ding ve ta se, hremhmun kal tur te hnenah enge sawi a kan rin le? Keini sualna te chu Krista Isua tihdam vek a ni tawh. Min puh tawh suh u. Isua'n damna a buatsaih sak diam tawh seuh a, chumi ring duh lo chu in thi a ni mai, keini vang a ni tawh lo ve, in rin loh vang chauh a thi in ni e, an ti ngeiin ka ring a ni. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen.